ramwana kathil mu zirna lam ngai poi mo lo ti taka control thartir na kan thove thei china tang khan sikul lam ban sanin ram lam na ka thok trana ka thian te po chutiang tho chuan ni ahun lai khan le khazir airam na tho thlang jok hek le kan school kalpui thin then khat ti sham ho office an thut der line keiniero hetiang hian nisen san noya mong po turin kan bung kut kumtluan mai chuni tak der mai hi thingtlanga seilian ti taka kan no pan lai tang to zinga sawa ve te kha kanwam ti ber te zinga mi ani thina thlasi khobo win tuk lai poin sawa ve kha kan thul ngai reng lo chutiang te ni wang po chu niang kan han rol thara chho po thangkam te kha anwam ka ti hle maya ram nuai la tak taka thangkam na tur zongin na tho zwa kha chuan kan liam le nga lu put zela kan han tlangwal chowa ramwa nuam ti reng ta chuan silai pu ramwa kan ra chhole tana zan rei tak thleng mania ram noi om thang ti taka hlau em ka nei ngai san lo wani ka ngai tu le thina che chang lovin thingzara te herei tak kan han thukur zela ina la chelovin rei po kan thu theile der si lova kan lo pe ve mai thin khop mai zan kha chu angai te in sa changin thingzara ka thule wang to mai thla chu bialin aeng nuam vio maya ka sa cha na po thinga tam wak lo wangin eng veri ruaya rei tak ka thut nuwa po thom kala hre mai lova ania ka tharin ka sa chu alo chuang ei karin sia wangin beidong tu mai lovin kala thu tang mai reingial ka thut nuwa chuan ka chak lo ka tang chuan sakhi huk thom ni mai in ka ria aron huk tuara chumi lama chuan ka beng chu ka do ngal wat bok chuta aron huk non lea ma se mak tak main sakhi huk ani lo ti chu ka hretlat mai ni chu patling orol han aw wak ang mai chu niin ka hretatlat mai ni chu thom ka hretna lam tang chuan aron ri thla san maya chumi lam chu ka lo mel ngal wata ka phur viau nge ani rei wak lo nuwa chuan engemoni lian tak mai hi aron thim thla khup maya sakhi ani chu ka ring ta hau lo mai le kalai tin kan chhun chi amai chu ka thil mu chu makka tingi mai enge ni po ka hre mai lova ataksa chu lianin amul thur maya ke palia kal chi chu aninge mai ma se aluero chu zong lu ni mai ka ria amit te chu atle kar maya ala ting reng mai bok kana chang po ka hrelo ma se chu sa chu atlan thut maya nim pikara chuan apil bo zui ta dei mai ani kathil mu chu makati ma wang che chang lovin ka thutna chuan ka thungoi kar maya kai ngai tua hara ka thinglo na tang chuan ka chuka ka ho zui ta dei mai ani atuk jana chuan ka kal le ngata kha thil kha ka mu le chuan ka ngi po ka tum khop maya zan masalama ka sachana mun ka thlen chuan amani lama ka hniak mu ho chu alo bo diak maya makati tak zet eng sanu ma mu tur chu alo om hau lo mai ni chu amani lama khan sakhi hniak te kha alang chiang viau kha ni sia ma se hemitlai ero hi chuan eng hniak ma om to lova zan khathil thuwa chutianga hniak an bo diak mai chu amaka tingi mai ma se thingkunga chuan ka lona ka han chang le ta thowa zan rei tak thleng ka thut nuwa po an thom tak ngial po hria tura lova are tlok mai ani beidong takin ka howa chumdanga po sahi kala chan chhun jong fo thina ma se khatiang ramsang kha chu ka mule ngai ta reng lovani damlai tha kapa hian damlai tha neya aleng alo hodona te hian a hria thei thin khop mai alo thlen ma si hian athom hian alo thlen khal ma sa ji thina achang phei chuan aron phei fukra dra thina varanda te hian ari rukruk zela atong bulbul zela
enge soiro chiang takin kan hrengai lo thung kan no pan zo lai chuan kan hlau thin hle maya ma se kanu hian ipa lo hodon to ni chu ati mai zela hlau turom lo thua sei fo thin bok keini no pang mai ro kha chuan kan hlau thei hle maya ma se hunte kal zela kanu pat ve deuh tak chinai ro kan hlau to ran lowa chutianga thomaronom chuan kapa chu alo hodon hnai ti kan hre thiam maya thomaronom atanga re lo te a chuan aron thleng zui ve ngal zel bok kapa hi pazai dam takania ati to lo chinai ro ati lui thei thak lo thunga ama tha thata tha kan tiang chi hi nia ko sanero abe lutuk lova in khom po ain khom khat khop mai kanulat ve deuh hnuah van duai thlau takin kapa chuan in boral sana a boral tira chuan thil danglam engma kan tok lova ma se in riak te le in leng kan han nei lo china tang chuan thom kan hretat lat mai zan khat chu kan nu fa thomin tv kan en thap maya in leng po kan nei to lova dar ko vela chuan kan varanda chu aron rirap mai aron fai phuk zui hlat mai bok kan ngai thakar maya a haya han hai chi zia zang ani lova kapa dam laya ama takaron ho thlen ma a han fai phuk thin danang ngei kha nia boya chu tlan chuaka tu mai ro wa mulova hlau turom lo ipain milo tlo ni chu kanu chuana ti maya a hlau mel ran lova hlau melai main alunga chiat mel zoka ma se thom po chu re zui ve le maya thom dang ro kan hre zui ta ran lovani ma se chumi zana tang chon zan tin chuni lo ma se akhat moi tok hian aron fai phuk lo le varanda hian atong bulbul zela ama takairo mu tur chu om ngai lo thung kanu khachuna hlau ngai lo wa ma se ke ro khachuan mani pa nge mani se ka hlau ru theyang reng khop mai zan khachu kanu in chhun lama kapa mu thua soya a mu dan kan zo chuan hetiang hena soidani chhuna khan keima chawin kauma kalung leng deuh chuan ipani na kan album kala chuaka kain kual mai maya chutianga ka ke molmol lai chuan thom ka hria ka han hoi chuanak chuan ipa chu rum kong ka bula hinalo ding reng maya atira chuan ka phuzu nge nge ipa chu adam lai melang chi poin eng mairo asoi lova minen top ringot mai zuala ikalna tura chuan thlamuang takin kal toro ngai tu kan ngai lovania hadam takin cholro tin ka bia amai ro chuan min chang ve ran lova ipa chu rumatang chuna chuak zuya tuna chuan thom poron nei to lovang ipa khan min ngai tu hlom ema min ron la tlo zeu zewa hlo tu reng ma om lovania kanuina ti chuan kanu chu huai sen ka han ti le zual take kanuina soyang tak tak chuan thomeng ma pokan hrazui ngai ta lova kapa chu akal na mun tur dik taka akal ta ning e yang he thil kan ton nu tang hian kanu hi ka ngai sang zual tak zeta keima zokin lo mutai la chu kapa nge mani se ka hlau nge ka ringani kaka zen hi kan kho thenom mai omania kan tlei rol chua hayar kan kal lain kan kholama school lo kala kumlama kanin rual tok boka kanin kom ngain kanin nel khop mai college kan kal chin nai ro mun shana kan kal ve a kan lain be zewa kanin mole chang point kan hlim dun thei khop mai college te kan chuaka keipon amingin na chete kanei ve a khuwa pokom kha zual le maya kaka zenero arem rem thokin ain lo thina zula adu ve phian mai bok mani boy chawin kanin betlem ta le maya kumnira le meu chuan in mu po kanin mukha ta khop mai atoi zong soi ta mai la kaka zen chu adam lova aizol lama antlan pui ta thuaya anat na chu chakin athi to do ni mo anti man hi alani ma se tle mina zia oma kan ngai po thatlang man khop mai damdoina anom ni na chuna zual thot maya doctor ten theito pan chua nuwa po van doi thak takina boral zuita ni athi lai vel hian na thila kan zin chu lai niya
avuina pokatel ve man talovani athi tran tira hian athla muemo asang tia soyan nei ka sengai lova kaka jena boral tanga kar ni nuwa chuan athlan tal han to ve re tha in ka ria an kholama ka jin pheita ni an khuwa po chu ka thleng thuaya anina chuan ka thleng zui ngal mai bok anu te nen chuan kan ti zui luama chonu herlama chuan anaute ho nen kaka jen thlan chu kan juk lo ta athlan bula han din ta ka chuan ril ruwa kanin kom lai te halo lang zut maya kaka jen chu ka ngain ka khongai thar khop mai ma se a trai ro ka tap em san lova dar kar chan ve vel zet kanom nuwa chuan ho zai kan rela midang chuan ho tlanga kero kala leng koi thung zanalo ni chuan zantir lam chu mel hria dangte na ka lenga ka ho me chuan dar som ari reng to mai in ka thlen chuan kaka jen nau chu alo lamenga kamun na tur alo siam fel diam to mai bok keipo kamuzui ngala reivak lova ani po muzui mai boka ka phone chu ka sikmial miala engemo ka ena zana rei deuh nuwa chuan muthil katuma zong turin bathroom ka valu ta ka zung zo ka chuak chu kamut na bula kaka jen lo thoreng chu ka ba muwa ka phozuk mai ani chuan milo en rem maya minnui sen ni ma in ka ba muwa awm na lampan ka tum nai chuan kaka jen chu tho nul maya an room lama chuan alu zui ngal te mai ni chu keipo in thlasung tak chung chuan kongkhar chu ka honga kadak de ya kaka jen nau chuan enge ni ta upui imulum zo lo mi tiamin lo zo tin keiro chuan chang lovin ka ngoi zui wanga ronlut an omem ti deuh tongin tuma arumalut anom lo thuamin changin achan min zot zuya engtin ma ke chuan ka chang to lova kamut na lampan chuan kamu zui le maya ka thil mu chu ka ngai toilet neuwa thom chu ka ngai chang pa rek mai bok chu tianga rei ngial ka ngai chan nu po eng thom ma ka hria tak lova chuan are hlen don mo ka tia ka phone buk chu ka en le ta re lo te a ka lo mu hil zui mai bok kamu manga chuan kaka zen chu ka lo muwa kamut na bula chuna lo thuwa kan lo ti dun mol mai eng mo kan soi nuwa chuan kamu cha kem cha ka lo kal zoi nei hi mu hil doro tin ka chapal chu buna bathroom lama chuna phei zui ngal mai bok mu mangma ni se khatinga bathroom lampana akal phei nuwa khan kamu hil nget zual ni ma in ka ria engma chu ka ria chhun jom to lova atu ka chuan ma taka ka hara midang tu ma anla tholo ti ka hremaya kamu mang chu ka ngai toilet neuwa ka thowa ka chapal bun mai ka tum chu ka dana chuna lo om ta hau lo mai ka hoi kuala chuta bathroom bula chuan ka chapal pahni lo om chu ka ba mu thuaya amak ka tingei mai midang an da son ka ring lova ba ka tu ma an lo la tho chuak lovani chokani lai chuan tunge ni jana ka chapal bathroom bula lo da ya nang mani mo zawi tin fiam thu ti tin ka zota ma se zawi chuan amut to nuwa a tho chua to lo thua soya midang po chuan an ngi lo thu chu an soi ve nak mai bok chuta zong chuan lam eng mo ka siama keima theng hin ni karin thu ka soya ti thabar chu ka hlau ve dewani an mei cherwal mai bok sia ka chapal kha chu kaka jen thita dangi ani karing nget mi mai thung hemi nu airo a thome mo taknial po ka hria chhun jom ran chuang lovani thla ka mu December thla nia khuwa vot to hle maya kan venga phei chuan vot tik tek takani inrin ni zana nia zanri ei khama ka leng chuwa ka thian pa te na ka lenga meilum ai pain kan ti dun vel mai maya dar ko vela ho zai karela avot boka kholaya mu tur chu anom meu to lova keipo ka kal khur dar mai kanin ni hi len ni na umania kongpui tang chuan ka peng thla kanin ka thlen ma deu kongko la ya chuan ka ma chuan tuimo kal hi ka muwa street light noya chuan me chiang e ani ti ka hre theya kawum wang ni hau lovin re lo te ya ka po thuaya chuta ka hanen chule
a mel kha beka omni ma in ka ria khatia kawa mel phei kha chiang takin milo mel kur maya nara nei point ka shelo atu khum kha ain her e lowa chuti chung chuan a mel kha wa in chiang takin ka mu thei pitarania amit khura thuk hle maya angal te chu sin in a cher khop mai no pangban rek tiat bak ani kher om love chuta kanin lampana tlan ngalin in ka thleng chu khosikin min manzui ngala ka thil mu chu ka chung te ka hril bok ani ro chuan thil ka mu suala min pu sak du lik thung awm ve tho mai thla ka mu na lai ka soi kha mun fal ani haulowa in boarding nual renga ma se maktak mai chu hemizana vek hian kan kom chaknu chuan amang lama ram hoin an lo chiat khung vak mai ni o me amu manga ti buai tu amu a han soinak chuan ka thlamu nen khan ainang chi mai aniero engtin ma umlowa ke chu kar khat lai mai khosikin min tlak buak pha thungani quarantine na covid len lai khania kan khuwa ka ho chu milo quarantine ngala min quarantine na hi school ania awm na hi khuwa tanga fal na la ania min quarantine na school ti lo chu abul naya inna umlowa ka thianu ma biakine min quarantine na kanom na chu fal deuh ti mai lawa chuan a hmuna nuamin signal thaboka anuam netling phian mai ma se zan lamero hi chu a hlo ve deuh thina ram ngoi na hual khupa wangin thom neu watama ma se chuti wakin kan hlau hran lowani min veng tu nom hran lowa chole chome an lo da manin kan siam mai zela zan thum kanom na ni ve ta der mai chumi jana chuan ka thiam pa nen kanin video call la holwa chuan ka kalkual pa vel mai maya ka hlau te min zo ta kanom na chu a hran du mel tin anui kur mai bok remoi to kanin biak nuwa chuan midang lo lu belami tungei hnungami kha tiamin zo tin kan hnung lam chu ka hoile ta ma se tu ma ka mulo tu manom lo hi ka ti chuan so inunga so I mulo mi atile thina chuta kan hnung lam chu ka hoya tu ma kala mu chuang lowa ka camera chu ka rotate ta nung lam te chu kala kuala hei tu manom hleinem ka ti chuan angoi zui wang mai chuta aron nui zui haka ka ti dar cheni kha tin kan ti zui le ta ni atu ka chuan nu pa pakhat hi anron ombel ve lea tlem chuan thla chu amuang zual sot mai kan thian tun ngut ai chuan ma se kanin nei wak du lo thung phim khor thu hla thil dang lam em kan tong to lowa kan chuak ve le maya ka thiam pa chuan kan chua nuwa athil mo chu min hrilta kanin video call lai khan nutling ni om tak inunga khan lo ding ve renga hlawm mele ro pushan lowa thil zon nei ni om tak hena hoi kual ruai mai tunge ti ka zola chain I mu ve box lo khatianga hnung lami hoi nuwa po khan kala morenga camera hnung lami la kual khan khanu kha kalsona inom na pia aruma khana lu zui deya I mu thei box lo I hlau ka hlawa khatiang khan ti der che angin kaum tangot mai ni kha tin min hrilta ka hlau le no khop mai anu zela khas kuran quarantine then kha chuan thomak sak tak le nau pang thani om tak an mu thina ni o me keiniero kan wa ne siamin engma thil dang lam tok lovin kan tling tla thei ta hlo mai ani nau pang nge tha ke hi driver kania mi motor khalin mun hla tak taka bungruwa dain katlan thina tun rum po hi longlai pialam da ya bungruwa da tur kan ne wangin aizola tangin motor pathum kanin zui pheya tun rum chu ka motor khal nei tu kan pi chu lo tel veya kan pahnin handyman po nei shan lovin kanin zuya kan vakal na tura hian Sunday man kan hlau ema wangin hemini hian kan tlan du amin zan po kan mengrei khop mai zanrei tak thleng motor khal chu a ha thlau du ve thin khop maya kapila hian min khal chok ve thei der silo chuwa chapa min tur deuh sik maya chauto nen anila adu huna amu hil mai zela
ka ngai ril ru to phian mai zanda ni vel ni to a khuwa chu soilo mai la khomor ram kan thleng to chuta kongsira chuan no pang ni om tak hi kan lampana lo tlan chho atlan chak khop maya aron tlan chho pot ni mai ka ria ka pi po chuan chu no pang chu khoyang e mo kal do ni aba han tlak chak em ve tunang hun zan rei to le ngal tin aron tong chua ka keima chau chuan ka mulo ti chu ka hre thiam mai launa po ka nei san chuang lova thui takan tlan le a dali vela kan mu ve ta chawani atuka chuan ka thian te kan hunga tlan ho chu zan lama no pangkha an mu ve le velo ka zo ta ma se tu ma chuan an lo mu ve ho lo mai no pang kan mu na mun kan thlen lai khan in hlat lo te in zui kan nia wangin an mu ve lo chu makati khop mai khatiang zan tlai to no pang mani chawin khoyang e kalang kele kapi ti lo chu mi dangin an mu ve si lowa kha no pang kan mu ta kha mishing ne lovin thla zo ka mi ni yang keima chu mu chu ni la mu suale mo mi du pa ya po pu theyanga ma se kapi khan alo mu ve kar mai bok si ya eng mak tak mai ka mu he thil hi kumsang ni paru kuma ka thil ton kha ni ya heti lai hian kei hi nupui ka nei na la rei lu tuk lova karol thar chua tan tir vela tang hian kapa hian silai hi lo nei sa bok ne kayai rolu jok te hnung zui hian sapel hian ka chuak ve pho to thina heti lai vel hian sakhi pathum le sangal panga vel chu ka ka ve to me ka saka te ho hi an pui tling thalom khop maya te tak ti han soi tur hi om ngai me lova sakhi chu salian ani lo ti chu kar the the banga ma se sakhi arau rau po ka sakhi ka ho kha chu alian pol tak ani de ubekin karingani January thatan tirania hun pui kan mang zo deu chu boka ama kuma khan lowa te kalo zo dim to bok ne engtin nge o len hun chu ka mangang ti vel te ka thiam pa ni na kan lo se pro tuina satlai chuan padola chu kapa kom turin aron leng lut hlol mai kapa chu anom sam lo thu te kan lo soya ma se kapa po chu chutianga padola lo lu ta ka chuan aron tho chuak ve le mai boka anti ti kara chuan ka thiam pa nen chuan kan lo thungoi ve kar maya chuta padola chuan kan chulwawa sunhlu so ho chang ta cheu in pe te chuan avurum le to don sia tuna phei chuan khel lovin engsai moni ber chuan an tlan le viau to in karingania atia kan thian dun chuan chan kan tum thu te chuan kan chang thuaya padola ten ho nuwa chuan ka thiana chu sunhlu chu chana pe ve lo te kan zot nun lea ani chuan ahun te lo thleng phot sela kan lai ngai tu don nia tun kum khobo chu ka tur fu lo nge ni karu se chuak de utlat maya ram noi han tei ba vel po ka phur me ulo ati khonoi le vel sia chuwang chuan ka thian pa chuan a pe lo tura ka ngai min deuh mi amaya keima chuan chan tho chu ka tum ta ni nupui nei thar hlim deuh hlut ka ni ka ti to kha chuwang chuan in nei to ho chun in hre thi amanga nupui te nena kan in thak lel hun lai nia chuakara thlasik lai lo ni kher bok nen kan nu chuan chutianga zan lama sachanga ka chuak tur chu min uiril ru ve khop maya a hun lai kha chuan nuam ve mai takani ti chuan padola te chul wawa chuan sakhi chang tur chan ka ba chuak phei ta thang te do chop te ka ngai do na wangin ke chu tlailam da ni vela chuan ka chuak pheya thom nei lo theyang ber chuan ka thutna tur thang te chu kan do reng ngal sot maya reiwak lawa chuan thang te po chu ka do zo ta thuaya dar kar chan ve po tling lawa chuan thot mun chu karim fel ta der mai thlasik lai la ni wangin ni chu latla ma hle maya darli ari chhota mo tia chuan khuwa chu a hniam ngal rui mai kho chak lampang hoi ani wang hian ka chana lai ruam phei hi chu athim deuh chul thei do ni torchlight men sel thumang chi kha ka kenga tun la yang ten mobile phone
chung te chin han ril zung zung na tur kha ala ve si lova hesa ka chanalai la hi khuatang hian kilometer thumatling hial ome tlang kong hlir kal ngai ni wang hian kong hi achuk chho ve hle maya arim lai laya sa kuak chop mai mayang kha ni wangin forlai phei chuan tol thluk te hi la thei khop mai ti chuan dali chhovel bor atang chuan thom neu chu chunglai ram vela chuna chho tranta sakhi thom aron kal turin chunglai mun vel chu aron phangkol masa ni mai tura khangaya keipo chuan alo chhuwa hun ngak chung chuan thom chu kalo ngai chang takar mai ani thom po chuan ka hnuai luk te chu alo thleng ni mai chuan ka hre thina torchlight chuan kan ka le zau thina ma se engma han mo zui tur chu om le ngai si lo ama ka ti thei khop maya chu tianga thoma nuwa chuan an rele de wanga minute somni tha zet chu ka thule to ome tia chuan ka chak lampang atang chuan thom chu bing taka kom na lam ron pan nin ka ria aron ri thade ora kar kareng maya kanuam to vela thomo omang tia chuan lai chuan kan chuna engma ka mole ta chuang lo kalai chu ka me thim le thuaya zanin ka sachana chu trumdang anglo tak main andang lam riau nin ka ria anin ti bo the ni don hi te ka teril rumai maya hlo lampanga khatiang mu thei hle lo khat chu keima chuna thok ve lem lo bani anu dawa chuan lai kan chun thima minute nga vela liam leang tia chuan thom chu angayang bokin bing tak main kalam pan chuna ron ri thale ta ama lai ta kalo chunna aron thleng thla tia chuan lai chon lo en ka tum le deuh chi atia chuan thom chu ain hera alo kalna lama chuan chak de mai tlan ri chhole ta buan mai ni chu a chak dewa hian tlema arai lai deuh zol ve deuh lai hi oma na kia le thana wong ti vel ting chuk maya helai ram padola te lo te hi chu kan fe fo ve thin na hania wang hian ka hre chiang khop maya chuta chuan thom han top ta tia chuan eng lutuk mai a en thui zong ni lo a en zau zong ang hian aron eng tapup mai ni chu ka hriat thiam dan bera chuan tun hnuwa light ron chuak LED light eng tak mai hi thingkunga chuan khai sela chu zan thim tak hnuya on eng pup mai sela chu tiang chu ka ngai ruat thiam dan ber chu ni ayeng lo chuna lai ber la chu chunglam nge noilam ti la chu ka hre thei der mai si lo amak ka ti khop maya khati hun lai kumsang ni paruk vela kha chuan khatiang taka light eng nei kha kan khuwa phe chuan anum lo ti ka hre chiang mai sia eng thom ma ka hre lowa boruak chu ama zong aina re ni ma in ka ria leishik ram ama luka rideu chia che ka hria te kha theme an soyang mai nan re tlok to mai ni chu amak ka ti lutuk chuan eng tin ma hantina chang po hre chuang lo ka tos lai chu kala chhuwa ka englo chuana lai vela te chun ka han chun kuala engma mishing amo thil dang lam han chei po han mu ka nei si lowa thingkar vel thinglian wak lo din na la ya phe chuana engena ka wangin a han mu chian thei ve hle maya mishing kalvel chu hanum phei seng zong light eng thlara chuan an hlim thla thal te chu aron lang chuak ve tura ka ngaya ma se chu tingang po chu engma aum e lo mai ni chu anu deuh ni som vela liamang tia chuan ari deuh chuk maya chuta eng po chu athim zui ngal mak mai bok engkim mai chu are henare tlok maya January thatirani ka ti to kha khuwa vot bok nen keila kalawin ha cha lu tu bok si lowa a vot ka ti wange ka thil mu mak taka wang chuan lo nai miron thram ni jok don ni ka thut muna chon ka khor deuh hlak maya chulai mun chu chua san wat thain ka ria lau chung chuan ka padola te thlam lampan chon ka phei ta ni ka padola te hian thlam hi an sa tha thei khop maya rama an ria du ngal thina wang hian thlam pa ngai ai tha te hian an sa thina chuta chuan ke chu meite kan chem lum te ya kholam pana han kal mai kha ka ngai ngam chi alowa ti chuan an thlam bang dap thawak to lo akum le ta na an man du karin to chi alo te chu ka thlia khoma torchlight eng ringut kha chuan min thamuan to thlot lo bani
torchlight kha chu keng tho mai la engemaw han to thu ta po mei cher nge chu a him deuh zawk donin ka hretlat maya ka chhit lai ba ka kong la ka la kai le mai thei turin pakhat chu ka dar ba boka ti chuan kholam pan chuan ka kal chho ta ni helai ka kalna hi kilometer thum vela tling hial ome ka ti to kha holam panga hi chuan chho hlira kal ngai ni to wang hian ka kal chaklu tuk theilowa ba ka thil to na wang khan ka tha te chu a thum zo ta bek nim a in ka hria khuwa ka han thlen me hi chuan zandar soma pel to ni in ka han thlen chuan kan nu chomilo boipui sok soka ka chan chhuale chhualo te ka lo chan te chu milo zo zung mai ke chuan min hriat thiam hlau tak chungin pa ngai theyang ber chuan ka chang ve ram zela ti chuan kan muta ni atu jing kholo war ve le padola te na chun ka vakal pheya chuta chuan ka thil han ton zong te chu padola bula chuan ka bashil vai ta vek mai ni ani po chuan makalo te ve hle maya ma se ani po hian rama an ria thin lai khan ka muang chi kha chu mu ve lo ma se thomak sak tak ka sa chana lai vela lemin hum thom te lung lian tak an lum thom ni om tak te thing lian tak an han kita an tan bung zuya chumi an tan bun chu an nu kual chiam mai ang thom te chu an lo hre thina ni ome ka to nang tak kha chu Mizoram puma po hian tong ve anom kherin karing lo an lo omani point tlem te tak ba kan ni karing lo wani kha eng kha tu ti chuange ni tang le than mual than khur bai lalmoi moya tlerol tran tira ngai zong boipui hun lai vel kan du te du thur hril ngam lova aral khat ngai zon chin lai vel ania nai taka hmu du mai na zana wang chuan la deuh hle ka tanga thira lunglen ve em thinang kha khatiang rual vel ha kan ni ve towa ma se heti lai hian ka thiam pa chuan len ngam na halo nei ve reng to lo ni zan khat chu len pui ta na min soma wangin len pui tur chung ka kalta kalpa chuan kan ti pheina sa ve hle maya kan le na tur hi veng danga ania an veng thleng tur chuan than mol kal tlang ngai bok ma se hlo ena po kanin lem lo a toy zong in kan le na tur chu kan thlenga kan rim tum nu le pa chu an lo om lova an veng chuan mithi lumen ngai an lo nei lo ni ka thiam pa chuan kal fu in ti khop maya arem chang siam saka phu tange ya re lo te kan thuwa ko balai chuan lam chuan ka chhuwa santa leng tur kan kal don hian len huainan ti la ti awangin len huaina chu kan ti du na chutia ka chance pe chu rei ka ti khop maya lu le mai chu ka hre tum sang bok nen le na mai tur dang ka hre bok si lowa roi mu chuak deuh bok nen chuan ka horuk san taringut mai ho konga chuan ka zai pheiru ta mejial zu ruk hun lai ni bok nen ka zu khu phei tul mai bok ka len huaina in kha kalu kai to le mai boka kalkonga chuan kei palian lo tak po chu ka khat phei ve hle mai thlan mual zona ka kal lai chuan ka local sir deuh nge ni lunge thing them ka thil rawang chuan kalum thlata lom le thlan lai sa kan len na venga mi thi phom na tura thlan hlui an lo hai tlai waran dil ta ka wanga an phom le lo na chuan kalum lu tamai ni cho karui deuh to bok nen chuan lon chhuale mai tum chuan ka bei ve na sa hle maya ma se ka thei lowani hlona em po ka nei than lova lon chhuale tum chuan kan bei leya a ko sang lampanga kher chuan kalo tum alo ni katla le thlot maya ka thowa lon le ka tum lai tak chuan thlan khur kil thim lai tang chuan o hian tum du su ke point ka thei lowani hi aron ti mai chu ka hlau le phuna sa box si chu engtik lai khan nge ka zuan chua thlan mual ka pel ka hrelo reng kan veng ka thleng chu ka har ko kin ka hria ka mul thi te chu ading ur thei nia chu zan chu kamutlem te sin atu ka chuan a hma zana ka len pui ka thian pa chu lo lenga ni zan chu kan venga tanga tlai war tuma kal tlai war le lo te nen kan ron ho howa thlan mual kan thlen son thlanglama thom thori suk kan hria
ปฐุมไล่กันนิบกะอีฟิยังอูกันตียกันจุคัลทาโจทานคุรอกิลทิมลายาคานันยาไล่ตระเองินกันหันเอ็นจียงโจจูรุยเราตลานิงเอตูรันีอารมณ์มุงอุดมายากันไก่ทว่ากันละชวกตาลมเลอารอนเตลุตากันไอตัวเลตาจานักเหล่าค่ะจูรุยเล็กเหล่านี้โจกัดเห็นริมลุตุกะกันวิโจจะอังเริงบ็อกซี่ยากัดเห็นป้าโปจูฟิลตาลวินกังโอยตาเริงมายานี